Saw saw South Vanlaiphai lei let a ni. Hei hetlai hi a South Vanlaiphai kan tlan luhna kha a ni a, khaw chhung kha a ni a, nuam em em mai a, a hmun a rem a ni. Hei tuna ka lakna hi South Vanlaiphai Tourist Lodge bul a ni e. Hei hi Ido ni awm tak a nia Ido pawh ni lo hei buhpui hi in la leh lawk ang aw buhpui mahse hei hi tlai hi englo riau mai a tlaiah hian a lawnna a awm a a tliak mai ang aw hei buhpui a nih hi a rah tha hlawm hle mai a. Hei tha tak a ni South Vanlaiphai hmun a ni a nuam khawp mai hei a sirah hianin a kawngpui a awm phei ruah ni sangau panna kawng maw chuan lo ruah hman rawh lo ruah hman rawh hei tui hi kha u changte sawh tawk tawk kha hei tui lah hi an luang tha her hawr khawp a maw zo tui thiang kan tih ang dik tak kha nia hei hian lei let an chawm ta nia umm hei a tha her hawr khawp mai sanga te nen ti hian kan kal a ni tichuan. Le South Vanlaiphai kan lut dawn e, en tar kulh mai. New York ni lovin South Vanlaiphai kan lut mek a ni. New York hmun tam tak aiin a hmun hi nuam zawk a ni. Van boruak pawh khi artist thiam ten an duhthusam a mawi a an ziah ang maiin khua a thiang a, a mawi tawk chauhin chhum a rang a. Khi ngei khi ni khi vanrang chhungpui an tih chu. Ava nuam e khung lai te chu ava lung lian thlak ve. New York aiin a boruak a thiang nuam zawk. Tuna bullet in min rawn leh pel ang. Bike in min rawn leh pel dawn che ni. Aw aw awle awle. Hei a nuam hle mai e kha an rawn chhuak hlawl hlawl mai sia ka bang lo tin kim dawnin la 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 khawm an rawn bang a ni. Thing pawh tam mai. Sawtlai thing te saw. Kawng sir a hi hei thing mai vawk vul na tur. Chuan Vanlai phai hi in nuam tak tak a tam a. A khua pawh hi in zali leh sawmnga ni lo ve. In zali sawmnga an tling ve tlat a nia aw. In zali sawmnga. An tling ve a ni. South Vanlai phai lei let a nih hi aw. Hetlai hi Sangau kawng a ni. Sangau road. Tah hian ti ding ila tlai rem ber tlai rem ber. Pangpar. Aw pangpar a nih hi. Nathana thuthlung hlui mi kha chuan hmuh se chu pangpar phena pangpar a ti ang. Eh. A mawi khawp mai sin hei kawngpui te hi a nalh a terrace te khu lai pawh lei let a nih bial nge heng lai te kawngpui chu a va tha em em ve heng lai hi an tauh hlei nem motor park na chu a rem ve khawp mai tiraw hei. Hei car te reuh te te ding thleh thluah mai a hu khutlai khu hall kha a ni kawl thei hi rah lo maw en chhin ang aw hei kawl thei hi a rah chu lian vak lo a nih hi hei a puam hmin deuh ti tih te e rah teuh mai hi pawh umm a ni e. e. Sawt lai saw saw a khua sawiin hmuangah mual lianpui mual lianpui a nih saw aw. Chuan hei leilet han siamna em tur chu ni lo het lampang hi chu amah chu South Vanlaiphai hianin leilet an nei tha em em mai a buh an thar tha a hei a hmun a rem a ni khian tlang chhip te khi a duh tak te nena han len a chhum leh ro mai eng eng emaw han thlir te chu a chak awm ve khawp thin mai a kan pel ve tawh bawk si a. A buai thlak a ni. Umm hei ta hi mai a rah teuh mai. Hei ti lang ange aw mai hi pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua a rah a ni khutah khuan maw a rah tha khawp mai a. Khu ser tawk pawh rah tha. Hei i scooter pawh rah tam ngang mai a chuan hei ser thei hai vel a nih hi aw khu aidu aidu te khu in hmu em tihian tawk te nen an han tlak leng a va tui dawn em. Iskut hi a zam nasa mai a a rah ve thei emaw hei hi hei a zik a tha hluam hluam khawp mai a rah ve nil nial mai a e khai khi a rah teuh mai hei heng te hi nia khi te te pawh khi khi a rah awm nual mai. E tianga rah duh te chu loh mai tur a nia maw chin mai tur a nia hei in tha pui pui hi ti hian a ding a ni a tam mai thingtlang ah hian in nuam deuh deuh kan kal ngaina mang lo ah pawh hian a lo awm teuh zel. Pangpar kawng sirah hian an ching a tihian a mawi em em mai a ni kawng sir kawm chhak tih velah te maw hei heng rawng te phei chu a mawi em em mai a khaw nuam tak mai a nia hmun a rem a a piah mual lianpui pawh saw rem khawp mai a hei hi South Vanlaiphai. A ni. Lei min a hlauhawm ve vak loh. Vanduaina tawp leh eng emaw thil thleng thei te phei chu a nia amaherawh chu nun rau rauah hian thlamuan thlak deuhah hianin nun hi nuam bik a ni. Chuvangin a khaw mipui te pawh an thla a muang viauin a rinawm. Hei heng te phei chu tlang bawk a nia Aizawl ni se chu hmun nuam deuh tur a ni khing te khi mimal in a nia mi pakhat in chhungkaw pakhat a lian tha pep pawp khawp mai an in an nei zau khawp mai hei hi. Thei hai a ni hi hei a thelh hen hun mai tichuan kan kal chho ila step ah te hian hei ham he kha hei thing pawh an ngah e thing an ngah khawp mai hei a ro tha em em mai leh nghal a umm tlai hi en chhin ang aw. Vawk an vu lem umm vawk pahnih a lo awm ran mai vawk pahnih a lo awm ran e umm hei hi aw hei hei purun a zung ei chi kha a ni hi purun ei chi chuan hei bahkhawr te hei bahkhawr kut ka hlim pawh a lan khum aw umm nichina iskut kan tih kha a ni umm mawi leh pek khawp mai hei pawh. Hei nichina ka lak tawh zei zei kha a ni e, hei step ah ka chhuk a nih hi.